Le vawiin thlan lai vawiin ni sawm pakua a ni a thlan lai hi hei thahnem a tirah chuan kan thahnem thin a tawp thleng hi kan tam lo thin a tin vawiin ni ah thlan kan lai a ihh marawh chu hei vawiin ni ah hian thlan hi hmun hniak an lai ta a ni a chhan chu vawiinah hian power supply a awm lo va a rawn thleng thei lo a transformer a puah avangin tichuan helaiah hian kan lai phawt a mahse a lung lutuk a feet hnih vel bawr feet thum vel bawr chiah an khuar thei a chuvang chuanin sir lamah kan insawn ta he lamah hian kan insawn a hei pawh hi lo lung leh khawp mai a tih ngaihna a awm ta bawk si lo va ti hian feet nga vel bawrah kan tawp ta ringawt mai a ni chuan tunah hian an finishing mek a Henry-a leh James-a chhungah an la lut a tichuan hei vawiin nia Pu Mangan min rawn hau a thlan lai hi kan awm nual a fel tak tak vek an ni tlawmngai hlawm hle a ni vawiin nia chhak lamah ka hang a te ho volleyball chauh hi beng a thiam lo a ni. Nia chuan hei he lamah hian then an lo hahchawl a ehh pu thlamuana pu L P a te Francis-a Zosangliana te thlanmual hruaitu te awm a ni silpauline pawh hei hmun hnih ah te hian a inzawm in zar a ni vawiin chu hi vawiin nia thlan lai te an ni thlan laih hi a tawp thleng a awm chauh kan inchhiar thin a chuvang chuanin vawiin nia thlan lai a tawp thleng a awm ah hian chawngbawla section atangin sawm pakua chawngbawla section atangin sawm neva section hi pakua an ni a engin tun tum thlan laih kumin a thlan laih vawi hnih awmna ah a vawi hnih na ah chawngbawla section in hma an hruai a ni a hmasa zawk ah khan neva section in hma an hruai a pawh ni se kha kha vawiin ni kan thlan laih dinhmun a ni e.